Pasalțha Thanzinga.Bung.4 ziak tu Lawmkima Hmar. Lal zamua ka chuan val upa man kunga hnena chuan itlom ngai mai angai do na ni hi zamu nga chu khoya ma atlan bo tur ani lo pasalțha som shwaila zui ngal mai ta cheu a thei sham chuan anung chungin in ron chai ho don nia a hanti a val upa man kunga chuan lalpa anung chung nge ron shwai ho chu kan tumange ti le kal chu arwal ngala lalpa chuan anni man te hnena chuan soitur in la neem ti in a zota val upa bok chuan lalpa kan nun min zwa sham ro kan lal ro rel na ten om taka wang hian nun na kan chan hnem ta kan lal kul liana chunga po kan nun min zwa chuan ke nge hian phuba kala du ani in hmel ma hi kan ni to ngai lawanga in lama kut kan lek to ngai lawang a hanti a lal zamwa ka chuan mi puin te hnena chuan ole kan ro rel chu kan zauta a thisen tam takaluang ta thisen chu kan luan tir to lawang kan mitang te mingen angin annun chu kan zwa sak photanga ma se kan la chwa don lawani zamunga anron shwai ho huna an zalen na chu shil chawang mi puite ichin dar to ang ule pasalțha te u kan mitang te hi khungle phot ula anti chuan mi pui chu an kal dar ta sung sunga an lalpa ro rel na chu tha an titlang viau nge ani pasalțha kal khama chu amu hil chara pasalțha nge na ngai te chu thalo ruma amaran deka atho an ngai thak chuan apa ngai viau chuan a sia a zanjia te an kila anei khampo chuan tui tak chuan ala mu hil renga pasalțha nge na chuan amu hil char mai ka ti ati chuak phong maya lal zamwa ka chuan e khai nge na a hliam hi ate naw lo e mani mitam tak thi puina tur hial ani a pasalțha chu pasalțha an lo ni nge e thisen a hlo hnem e maya a chaw ngotang aron harwat mayang ti in a lo hnema lal le upa ten lal in an ron loi lu chak nuwa chuan nge na chuan lal nu piwani hnena chuan piwan kapu kap ki mete ina kan bungrua kan da a ka zukla lokanga ka thian pa hi min lo en sak deu don nia a hanti a lal nu wani chuan e zukal tak ron ngai to reng su ati hnu chuan lal in chu chwa sanin apu te in lam chu apan ta ngala valupa man ku ngate anaw te chuan te reyan kai to a me cherchi in muang chang lo chuan an kal zela an kal na chin po ashiat zela nau pang ke hnu tel zela ma se nau pang ke nyak chu an hlo ta tat maya val upa man ku nga chuan zamu nga hian a fapa chu apomaniang a hanti a pakhat chuan mi panau pang zolbuk thingnoi fom rual ani to a me chenau pang pani an shwai bok nen ani chu apom em dona mi alo ti a man ku nga chuan ngoi de wanga zamu nga hian an kalna tur dik tak an chenom te chu a shil du aring talova naw te u kan chuilet le anga te rei kaya changkhan lai soral kong lama an kal chiang mai zamu nga hian min bu matum ngat mai then hluma chungte an nei thu a soi ka she to tlat a hanti a te rei lampan chuan man mo takin an let le ta a te rei luyan thlan chuan lai soral kong lam chu an zo ngala an rin ange chuan nau pang ke hnu chu alo om ta nge ya val upa man ku nga chuan kan zamu nga buma kan han om chule atinang nanga man mo tak chuan lai sura lampan chuan an duk le tapar para pasalțha khamadam lo chu nu le pachen khatte chuan an ron kan nak naka leng hon ar akwang chia ti a chuan akan tu te chu upachen khat nen an ho ta hloma pasalțha kal khama chu aron room chia muang chang chuan aron meng zui ngala nge na chuan lompa ilo har le ta mo ibula ka rengania alo ti wata kal khama po ama ai chuan har ta dewa e khai nge na tikhan min chut chil rengem ni mutte po mu ve ta chele I chawlu tu ka nge hei ka chaviao to e fia tak chuan ron ti ta a nge na chu alom hle maya I chalu tuk to ania iril te cha mem alo ti wata khama chuan kapumari rui to mai nui pa chuan alo ti thuaya chuti lai chuan an chong thom chu sia in lal le upa la ho ve lo te chu khama mudna chuan an lo lut ngala lal zamwa ka chuan kha
iron har le ta mo avan lom om vele alo ti ngal sok soka khama chuan hei ka thato e lalpa ngai to ka ngai to lovania alo ti a lalpa chuan e khai chemte nu hei khama a hare aril cham to ang ei tur han siam sakta che ati ngal vata kal khama chuan nge na kan tho chuak te ang zunram thiar po ka du e ati chuan nge na chuan a doma aron thu chuaka a tho zong chuan a om silai muka na chun na zoka nge na chuan ikal theyang mo om huna hian zunram chu thiar mai la mau thei kan to don nia a han ti a Pasalțha khama chuan ka kal theya lom min han dom deula ati chuan adinga muang changa kal chuan lalin le ka pui sang lam chu an pana kal khama chuan lompa lal ina om chu vanuam lo ve khwawar se ipute in lama in swanila tha ang a han ti a zunram athiar zo chuan in chung an lut le ta a lal nu chuan chu e lo siam pe diam to a e khai cho hi lo bar to I har sot mayang alo ti fata khama po aril cham ve to nen lal nu cho siam cho kil ta ngala valu pa man ku ngali anaw te po chuan lai soral chu an lu don ta man ku nga chuan naw te u lai sorala hian zana anja karinga zana rei to nen kan vai khwa kan lu huk mai zongin khomi pui kan tiral khelang ti po hlo oma keile mi pani velin khwa hi kan pal tlanganga khwa an pal ti kan sha chuan pakhatin kan ron shil chawanga khwa an pal tlang lo chuan lamkal karon tir lawang kan lo chang zui nga langa an jing chuak tur kan lo man mai don nia a han ti a chuti chuan anaw te pani shwain khwa chu an lut ta a khwa an pel nu chuan nu ma an han ena lai sorala zan an riak ngei ti sha in kong sir mun zol lai a chuan khwan ngak war ta a Pasalțha kal khama po aril cham to bok nen chole sa chu puar takina eya a har hok hian a sha a e kham chuan lal upa ho la om te chu an chin ve ta a an ho nu chuan zan masalam mutmu an to tlem bok nen lal chung kwa te po chuan mut zai an rel nga la nge na chu khama bula mu in a chaw tong khong boka amu hil ngal bor bora khama po enge mo ngai to in amu hil zui ve ta ngal maya kola ron eng ti a chuan wal upa man ku ngali anaw te chu kongsi ra biru in zamu ngate local chu an lo chang ta ngala tuk chuan e hun vel thleng chuan mihring kal reng reng chu an la om lova anaw hruai pakhat chuan uman kung khwa hi nimin la la khan an pal tlang ani mai lo mo a han ti sa sa a wal upa man ku nga chuan ani thei tho mai ma se hei nu ma kan mu zom si lova kho chunga tuk chuan an bar phot te po anyang ati lai tak chuan chongri an sheta a man ku nga chuan silai nei ve mai theya silai nen kalauti dinganga kasira tang hian min lo veng bok don nia a han ti sa sa a an mu thei chuan an local ta a zamu nga te chung kwa chu tlangwal pali lai hian an ron zui ta thlat maya silai fung kenge ro zamu nga le mi pakhat cha chuan an kenga wal upa man ku nga chuan silai pani an neya keinin pathum naute u ka soyang khan o zam hlek su chet lak tum chu in lo sai ngal pop don nia a thei sham chuan zamu nga hi chulalin anung chunga hon tura min du angin in ka pani pon thilo turin o a han ti a an bulan lo thlen chuan wal upa man ku nga chu silai tin ko wa chungin kong sira chang chuan rang takina pen chuak nga la zamung in silai ken khada thla ula in ban phar ngal ro u ati ngal tuara zamung an wal upa man ku nga mu phut chu a phudor maya ading ngoi tarenga wal upa man ku nga chuan zamung ka soi kha isha em silai kha in da lo chuan kan ka phlum ngal ve kang cheu ati le ta ka chuan tlangwal local vezinga pakhat chuan enge thil om ziani le kan va thiam lo ve o keini chu in buaina hian kan tel ve lavania aron ti a zamunga chuan uman kung enge thil om zia kavan thiam lo ve okhur dar chuan a han ti a wal upa man kunga chuan tlangwal te u kan buaina intel ve lavani chuan lo ngai thla ula ka thu in oyanga yang zamunga kan khwa phatsanin kholek ithural puya kan pasalcha mi somni sairam chuaka an thanglaya kholek ho kan khwa irun tir hi kan hain iringem ni
khwa in chiat na kan to laya buar pui lama chung wa azin tura in kal chuak tatlat te buar pui kong zo lavalai soral ipan ta si te min bum thei hi iringem ni inu pui fanau te mulai hian ilu bur dar hok khan ka kap zok don se emni thin rim ha chang chal rap rap chuan a han ti tu ara che tum du su kan hwal vek che a han ti ngala chung thu zamuang anu pui na han sia chu zamung anu pui na han sia chu u zamung chu tiang thil chui lo ti amo avan poi tak em ti chuan in nit ngal hlop lopa tlangwal bok chuan kapu keini thian thum hi chu se som khwa kan ni a kan ho do na an ni hi then hluma kal turin an in soya an chang chebor ve nen kan chok jang khai the ringin kan lo thural pui ve mai ani khonga in min kaltir mai ro u alo ti a zamung anu pui chuan in hit hlop hlop hian ni e uman kung asoi kha adikani kaltir ro u keini chu min man ro u zamunga thil lo ti chu ka shamya lova keipo min lo derani chu awa poi tak em ati vong vonga wal upa man kunga chuan tlangwal te u min lo ngak lok ula zamung I in pedon nge kan kaplum ngal don che in pani khan silai muang changin leya khan da ula ching ngal ro u a han ti changle rapa zamunga chuan uman kung ni e ka ti chu ka phalave hetiang ati chan hi ka nei ve bokasin min man ma ula ka thi don thowa min ti hlum don lo chuan ka in pe ang min tiam theim a han ti a wal upa man kunga chuan chu zong ka thu ani lawa kan lal thu ani e a han ti a zamunga chuan kan lal chuan min that thowang ti pa chuan a thian pa silai kenglam chu a hoya amit mei zawa chu vele chu pa le zamunga chuan silai chu an lek wata kongsira changin silai ron puak zui ngal to ta zamunga thian pa chu a thluak per chuain leya chuan a thlungal topa zamunga chu a che thota a silai a thlau ngal nok boka abana tang chuan thisena ron luang chuak ngal zoi zoya zamunga nu puili a fa te chu an che chula an chap ngal chua zamunga chuan min that ngal lo ro u ti chuan aban dom vong chuan a ching chiropa tlangwal pathum te la chu hlawin an khur zoi zoya wal upa man kunga chuan naute u lo chuak ula han phuar te u kan hna kan zove a han ti a man kunga naute an kalsan ho te po lai soral pasalcha lian puya chuan ron zui ve in an lo thleng ve chia boka thil omzia an mu chuan zamunga chu soi saklum lo chu an du a chen chuan an chui ngal zota zamunga chu che chula walu pa man kunga chuan e khai in sum sham ro kan lalpan adam lai mel a mudu e ati ta ka chuan anin sum thei ta shama anin ti fel nu chuan wal upa man kunga chuan se som tlangwal pathum hena chuan min che thiam don nia kan ti tlai ta shep chewa ruang takin kal to ukhai a han ti a se som tlangwal pathum te chuan kan thurwal pui lo top tur kan lo thurwal pui ani kha ma ni khwa phatsana run tir tu chu dam tla ka ni love nang ni pot ruang takin le ti in se som lampan chuan an kal zui ta wanga puk jing varwal hopo kal ngalin lai soral pasal chalian puya chuan tuk thwan bar phot ula hei inaw te hi chuan an bar to a in bar zwa in kal don nia ati ta ka chuan lai sorala tuk thwan chu an bara an bar zo chuan puk jing lampan chuan an chuak le ta ngala pasal cha kal khamale nge na po tuk thwan te an bar zo chuan an thlen in lama in swan thlak chu an tuma kalkhama po rin ai taka atho harawang chuan a lom hle maya lal zamwa ka chuan khama lamkal intirin in kholama po in chanchin shil tur kan tir kha o a han ti a khama chuan lalpa enga tingen tir ha du kher o min lo ngai to lu tu kang ti po hlo o me a in tir to raw chuan kan lom lu tu ke a han ti a lal chuan izuk chal ka ki kha in ina ta turin kan thon ngal boka kan lom thu soinan sial pahni nge na nen in kot kai thun tur kan kai tir ngal boke kan khwa min chan hima kan lom thu soinan min lo pom saksham donia a han ti le chara khama chuan lalpa ka hliam min en kola kan lom tok via wasin chutia ilo kal tir to sia han hial the ni hek lo le kan lom tak zete a han ti a an thlen in pan chuan an chuak dun ta a
ni som panga lai aral le nu chuan chonu ni a herboi to tia kalkhama le nge na po le kapuya an chudwaya an ti ti mol mola zamunga an mandan te anung chunga an shwai ho thu te lal chuan anupui fanau te angai dam thu le zamunga ero akhai hlum tak thu te chu an soimol mola zamungan an sepui bo lal upamin fapa mingliana tha angaya lal hne na azwal kova ma se mingliana na that nge yani ti mutu le thu shetu anei si lawa lal chuan mingliana hian a that nge ti chianna kan nei si lawa hemi thu hi chu soizui om to su se ati tak si awang chuan zamunga thin rim chuan khatia ti tamai kha ani ome ti te chu an soya an ngoi wang nu chuan kalkhama chuan lompa hozai te po hi kan rel ve to mai do nim nyang hei ke po ka thaviao to ati chara nge na chuan kalangai to deuh che mole ke po kanu ka ngai to aviao to ania alo ti ve boka khama chuan ngai to om ani lawang kan ina omalom khumi ingai to azok lo mo a han ti fiam zawa nge na chuan ni te po ni ve to ang chu alo ti ve maya an nui dun kura atuk lama ho chu an di thuta atu kol alo eng chan ti a chuan khama mu hil chu har hlola nge na chu asoi har ngala zan lama an lo in siam lok fe ka wang chuan an thuam te chu la pukap ki ma chu alo har ve reng to ni in aron tho chuak ve ngala pukap ki ma chuan taite in kal to mai don ni mo aron ti nge na chuan kalmai kan tumani hi khwaban man sham kan du bok nen alo ti pukap ki ma chuan tuang takin in kaldon nia ati in mangcha in an in thla in chu an chwa sana bolte kholam pan chuan an kal ta ngala bolte lampo an pasalcha kalkhaman hliam puya twar ti an shat chuan an thin rim tlang hle maya kholek chu haldar ve kan du hiala lal thang vunga chuan atlangwal te hne na chuan kan pasalcha te lo ho nga kila an thuron hona zirin kan pasalcha te phuba chu kan la tura lom keini min ron run anni lawa ati awang chuan an ngoi ta shia pichoni chuan a pasal chu angai to hle maya lamkal ten ngai to om ani lave an ti na po chuan a hnem zo lawani bera a pasal chu achan mayang ti hlau ngoi hian ni tin mai hi alo honga ngem ti thlir hian ko chwa lam chu thlir ol lawa tlai khat chu zanria tur a rel fel tu chuan a fanu parvuli chu kain ko chwa lam ko nga chuan an kal zela thui po an kal man lo ti chuan a pasal kal khamale nge na ko ngaron inzui nak chu amhuta phuta ading chota a en tareng maya a pasala ngai em chuan taite nu enga tinge ti khan min en reng mai kamak ta viawem ni a han ti pi chhoni chu har thutin alam pan chuan atlan ngala pasal tha khama chuan abula lo thlen chuan alo kwa chota taite pa ilo ho to mo ka ngai to lutuk chelom ti chuan in hnit hlopa afanu parvuli chuan apa chu ake alo ko ave boka kalkhama chuan taite nu ni heidam takin kalo hole to tiro ikalang in thlen hlan ka ngak lelin irong bolte ka chak to ania a hanti chuan pichhoni po chu in ti pachangin ni tin hian ilo ho kong tur hi kalo thira vo in tlai chu ilo ho don wange ni chemte hi ka kaya hela hi kan lo thlenga ni hi chap o chiao chuan a hanti pasal change na chuan khai ti te ikalang ti chuan in thlen huna soitur kan nei lawange zinga nu min lo huak tu po ka nei ve lo hi min ti shil hai mai do ne nui kur chung chuan lo ti kal khama chuan ni ti te nge na po kan ti shil hai ti hian nupui nei hlut na po she ve tu ang chu nui chung chuan an ti le ta zingai te chu phorin in lampan chuan an kal ta in an thlen chuan zinga chuan a pa chu lo kwa chunga zona lo zot chara khama chuan thatakina chang zela zinga nu chuan taite ipa kha chawang om ha dam tir ta che ati nu chuan apa sira chuan a thungoi tarana pichhoni chuan zanria tur chu chumbe zunga a min nu chuan zanria ei tur chu asiam zui ngal mola zanria chu an kil zui ta ngala kalkhama chuan
zanjia ma ni in nge ya kan han ki le ta chu ani a hlim omina nuam hle mai khonge tai te nu rong bol chu dul mul khat phuarin in eite ang u a han ti a zanjia chu puar takin an eya anei kham chuan chhuata chuan an thu thuang duaya nge na nu pilai ba ti chuan an kalna chanchin te alo zot ve lwa ma nge na chuan engkim chu chiang takina shila nge na nu chuan ipu te an tam chuan alom ome khama injin na khwa chuan an lo ma mo hle mai cheu ma se tle ma nun na kan chan chep chu ani a thlahwal nan kan vok pasut ngak so kan tal nge angai ani a han ti a kal khama chuan kanu bat angai reng lo heidam takin kan lo holom tia a chan po chuan nge na nu pilai ba ti chuan ka fa te tan ka ti thei to kani hi heng hun ba ka tal na hun cha a om chuang love kan in lama dilovin in lama hian buat saila kan inate in kot zol kan nei lo bok nen in thlahwa langa ye naktu ka kan tal don nia ati tatlata nge na chuan ni lompa kanu du dan chu ke pon cha ka ti alo ti ve boka in leng tur an lo thlen zui chak ta ka chuan in leng ta chu an lo chiao aw zui sok soka lalpa le kal khama pa lal upamin khamliana po kal khama te in chon ron chuang kai zui ve nga la in leng te an chin nu chuan Pasalțha kal khama chuan nge na helama inu om shi thawa nakzan lama in ina chuan inin swan pheidon nia zan in chula riak ro se ati chuan nge na chuan ni ro se thi in zolbuk lam apan san ta nga la atu khwa alo war chuan pilai ba ti vok pasum ruk zet chu antala chenom khoveng te chuan ron pui sapa kal khama pa lal upamin khamliana le khamanu chuan an thove le khamate in lama chuan an kalve a vokan lo tal map mai an mu chuan khama pa upamin khamliana chuan thuko chang an zota kan pasal thange na nu pilai ba tin kan fapa te thla hwal nan avok pasut ngak athoa keipo in kasial pachalin ka do ve tlangin I eyang u a han ti ve le a chumini chu bol te khotlang chuan omni khamin an Pasalțha te thlahwal na roi chu an che ta muk maya puk zing lalin a chwa ta kholek Pasalțha te an mi man ten an khwa kholek an va thlen chuan lal in lam an pan nga la mi pui a mutu te chuan an tlangwal tlem te wal upa chal lia na howa an ho ta mai chu an che thiam lo hle a lal in an thlen chuan wal upa chal lia na chuan an thil ton dan zong chu an lal kul lia na chu a shil veka lo tling lova an lo hole an mitam tak an chan ti a sha chuan an lal kul lia na chu a thin jim hle maya a Pasalțha lo kir le te hne na chuan nang ni hi daminin lo ho amo indoi zeblu tuka wangin in tlan chia ani dam tlak in ni bik love ati ta piap maya wal upa chal ya na chulal in do sana chuan a chuang kai fata an lal pang honga chuan a chempui chuk to tarap maya lal nun rong takini nangpo dam tlak in ni love ati chang ve tarap maya chutiarin lo taka wal upa chal lianan lalpa ber man beta chempuya atin thut mai chu lal upa ho po abara khain an ham hai hle maya ngoi reng chuan an lo thlir ve ringota wal upa chal liana chuan lal upa te hne na chuan tuma khan chet lo tho tum su dam in la du chuan ti in a vau zui ngal miak mai boka tu ma chuan an lal chu chan tum re an om lova lal kul liana chuan ka that khopang che ka poi soi lo om zia hi ishelovani mo ti in an setin reng chu alo bora wal upa chal liana chuan ingoi lo chuan I ngong hi katan nga lang zoi taksi fia taksi yanan ti sapa wal upa chal liana chuan lal le upa te Pasalțha ngun liana te ho duam wangin arukin rawan rela kan poisoi hau lo tu te kan runa kan tlangwal poisoi lo ten nu na tam takan san pha a itlangwal mi somni chia damin kan ron kir le thei shama an tlangwal hawa hnekin tha min la vau zuya hei hilal chale ro rel thiam khwale tui mangai tu thil ti ni lovin lal huam hau lal nun rong ro rel na zo kani lal chu kan za hmasa to a athu o in nun na tam tak kan chan pha ani lom ni ma ni mi puite mang an na po ngai saklo le a Pasalțha te
thita tharau po za lo lal kan nei che hi kan van duai tak zetani dam reng tlak ini love atita mia maya chung thu an han sha chuan mi pui chu an phun ngal mur mura thiro se ti chuan an aw ta thup thup maya lal upa ho po chu an kun lap mai boka lal fapa banzinga zin hol chuan lal in kot zola mi pui lo pung khom chia mai le thiro se tia awral thup thup a sha chuan a thui shwai nen chuan engthil nge thleng ti sha tumin lal in lampan chuan an tlan ngala lal in tual an thleng chuan arin lo tak thila mutatlat mai le anwal upa challianan apa ngonga chempui a chuk to reng a hmu chuan a thin rim hle maya kapa kha tharo I thla lo chuan ka kap nga lang che ti in aron aw ta tuara walu pa challiana chuan banjing lal fapa ini ti ka sia tuna chuan lal fapa ini to love lal kan nei to lo isilai khada thala ti chuan hi mang ti le apa chu in phennan mangzui ngal mi a lal fapa banjinga chuan kapa kha iti na chuan ka zu a hau lawang che thla ngal ro ativin tuara apan nai zui ngala wal upa challiana chuan min ron hnai to su kha ba gi ron kal le chuan ipa shokhi ka zai ngalang ati ta ka chuan lal fapa banjinga chu ading chata ahnunga chang chuan lal fapa isilai khada tharo le ida thak lo chuan ilubur kha ka kap tar vekang ti ri chu a shazui ta ngal boka muang changa ahnung lam hoi pa chuan a chui shwai pa chuan silai hian alo tin wang maya banjinga chuan nangin silai in min tinamo a han ti a chui shwai pa chuan lal fapa min ngai dam don ya nang ka hwa chi ani lawa ipa ro rel dan tin om takhi nang poni sia a kan thang hlanin puk zingi pa ina run tira kan chian tam tak tinun na chanan oma kanaw nge pon nun na chana sin lal chuan torpuya hnekin adam chun lo kir le te tha ala tumamo ipa in ral do na ikalve arem tilawa keimin shwain azin bo tir che ani lom ni isilai kha ida thlak lo chuan ka kap nga lang che atita mia maya lal kulliana chu ron awin ka fapa ani kha kap ro phatsan tu ti chuan ron aw tuara lal fapa banjinga chuan apa ro relna adu lo chin ziate a chui shwai pa thu soi a shat nu chuan asilai chu leya a thlau hnoka apa lal kulliana chu thin rim mit sen rama enin kapa idu am luata hei hi kan thleng ta ani hi sabwal iruna run lo turin ka ngen lom chia mitam takin nun na an chana in le lo bu le bal I hal chiat saka an ro hlu I rok zo vek boka chuta du tok lovin puk zing I lo han run le amo I pasal changun liana irin em fui por na chu I du am na in a shedu lawa ani po du am le tur a om to hau lawang chu tiang chu I chan tur ani aron ti tapya piap maya lal kulliana chuan ka fapa ni tlak po in love ti in an chitin reng chu alo zui bora lal fapa banjinga chuan asilai chu a char thuta apa chu akap ta thuaya lal nun rong takeni kapa po katilawang che ti in a au zui tuara lal kulliana chu a oma silai mulut chuan a deng nging loya wal upa challiana po silai apwa chuan a phuzoka lal hong chu azai kak zui duai maya thisen aron chik ngal tuara lal kulliana chu atluzoi ngal noka ake aleng ara athizui ta ngala wal upa challiana chu awan nei hle maya silai mu tlangat sezong athi lo pon liam na tak atwar ve nge yang le kolek chu lal nei lovin an om tari a apa boral ta ka chuan lal fapa banjinga te chung kwa po kholeka omreng chunuam tilovin lungrang kholama an pem zui ve ta dai mayani bung lina atop le ta min lo ngai thak sak tu te in chunga kan loma soi to angin min la subscribe lo te in omani chuan min lo subscribe ula chuan kan channel kan thon thu da te min lo share sak zel ula khonga in min lo like sak zel bok don nya